tu zona te kan chan main tu emo Theihnghilh thei miah lo inaya I online chang le khohar taka I online I ngai le zual thin midang mangaya boipui turin tu emo I hriat rengna khana ti boi thin chia voi tam tak Theihnghilh I tum thin I baya I hlo cham zel si I tumna san paule ani chu lo thar zual zel thina chunun ha thlak takata chu itlan chuak theilova hre meeting otang ma se hei hi vong rengla ka duani tu emoi I hriat reng thin kha I Theihnghilh thei ngai don lo ni ti hi pom thiam la Theihnghilh tum su I Theihnghilh tum na khan I hriat rengna ati zol zok sia I mangaya I hre reng don ti pom la ani aya mangai ero inei le theiang ti hi hre rengang che kabial pa chuan min thena ka tuar na lutuka engting nge ka omdon ka hrithiam lo ka tap char chara engting nge ka omang thi dei ka cha I tra a chhuah chuan tap hom hom mai ro apoi lo ama pon min thena ma se ni thum hnu angai dam dilin aron let le aron let le angem shelo le aron let emo let lo emo nangma nun kha poimo ber mangai kan tonga kan mangai te point min kalsana kaini point mi tu te emo kan kalsan ve ang kema ni lama kan tor dan le kan lo ma chon dan kha poimo ber madikalom ka mai ma saber ni asin chon kabial panen hian sex kan mang to boka tor thiam tu ni itum don nia metam takin hetiang na hi an tora paltlang an oma thi pui te po an om khoi zok nge ni don ngai to la hoi sen na le indin tok na nen bayang che ma sai tuna chuan alati lutuka haranga har turani dam reng chungin ka thienin ka hria thuron hi adong tu zirania boila chinfel thei ama thei lo a ombok thinlunga na chuan hun hi min hnem thei tu om chunani chang om thin imamo ber imi mangai khana hnem du silo chia eng angpon na se ima ti tur om ang chu ti mop mop ro in chok zang khai turin har fimin na thokla irin aya mai ni damang hai pjs oenge ni kalsan to kha bele don ta eng tin nge tiang idam thin ma ka ti lo point min la hria em akal san chan che soilowa katana harve tho ti chi asoya I bele duangem chan bera soi du lo chuan min du to lo wang ani bera min du chuan min kalsan phal lawang mani to ka in du tok ve tak ka ni awangin ka be to bi kher lawang ama wang chuan min mangai tu dang lo nol kha sualangem mangai inei le ma chuan ni khap mangai ro apoilo amanga tha iton huna chuan ani chu enga mai ngai to don silova in nge zon na mangai na hi elemami khoveli mangai na dera khatania mitler le benghor tak ve kan nei ma se mangai na kan ti tak tak chu tarkun thlenga in kopten na hian zir thiama tha thian khongai min pui thengem kabial panen hian kanin zuina rei ve to august ni sompali hian kumkhat kan tling to dona thik tu cheve tak mai kania a phone mai chia be khau hi block ka nei nual to a toy zone ka soi top top mai mai che pakhat be ka naya chutiang han ngai koi tur lu tu poni lo ma se ka thik ti a hriat chon biak lo ve mai turania min du khop lo nge nianga ka thin tirim adu ve shrim chuan kanin hauta in thena soya in then mai anga tia ma se ngai dam te ka dila chuan ka mangaya chan ka hlo lo ta ka thik tu chelu tuk wang ani thu te ka hrila chu eng wang nge khongain min pui theiangem a hmanga om the kha ka du ani ole thik thu chia thi a tra kan mai tilaka chuan tu te point thinga thilung kan nei thewang nima sela kan ngai zong te khuwa khirlu tu ka thik thu chia thi om ve the mi thik thu chia chu an ma ni mangai tu te tan alom om zok an kiut ka ti ma se mi dang biak hleka wanga lo thinrim pui zel tur chuan angai zong tan khan thilnin om tak ani ve theya kan ngai zong kan mangai em te thinlung kan dina theya kan ti boi theya
kan ti zalen lo ve thei bokani thik thu che ta po amoi tok le alom acute tok kham ve di chu kabil nu hi kum ni kanin ngai zong to a ma se February thla khan kanin thena chu po ama tangin chuan kanin then nu re lo te a bial pa nei ngala ka hmanga ema wangin ka ban san du lo chuan a bial pa chu a chung ten du lo pui awangin an hauna salutuka atopa chuan anin then tange nge a keila in ka ban san du bik lawa a leng lui tlata an ina te chuan atopa ka beidon du lo wangin kanin renew tange nge a ma se sham lutuk min za lo sia min ngai sak to lo bok a in hawila in thenin a pai reng ti la sual tam lawang ma se in then kan soipon a theilawa ka tang zela anep anti turang hian ka omve to ni ber mai ka hmangai wangin ka tlom lutuka ma se tuna chon ka beidong to lutuk mangai viau mai la min ngai sak du miau lo chuan ka san mai hi ka du rum to a khoshana kan ni awang hian an omna lama ka to chuan abula ka hon tam thayang ber ka mang du thina tuna po an ina ka ma se chuti chung chuan min len bo san thina min ngai sak lo e mai ka ti pon kai ai na pora min ngai sak pha chong lo chu wangin chen mai la thang em ti hi min suggest la ka du ane kanin renew nuwa abel pa nei po Theihnghilh nan che man ka tum matia ril ru chu na velu tuk ma se ka mangai miau sia chuan in then mayang ka ti hian du lo chang chu nei tho a chang chuan min veng ringota min mangai velo ni hian ka hria kum ni lai in ngai zon to no chuti mai in then chu poi ka ti pui hle mai che in then san ka hrelowa chu mai chia I hmangai na po chu ka fak hle a ka ot hle mai I hmangai na ro pui tak hnola angai nep chu mai chia chu mi van doi tak nin ka hria tu nang lai hmangai na dik tak van to te lu ne fam kim lo mi hring kan nia I fam kim lo na a mu fu wanga Theihnghilh du che po ani mai thei in kop tura rot te hi in then le tura rot kan ni fawa akiangai hlim lo chuan ani po ikianga a hlim bik lawang min kal san du tu te chu chet lo turani keima ani mai ni lo an ma ni po kan ti na tel theya an ma hun kan ti che sak thei bokani